He thawnthu kan ngaihthlak tur hi a tak taka thil thleng, true story, a ni a. Ka nu thiannu chanchin a thil tawn a ni nghe nghe. Mahse, characters, incident, settings tih vel kha chu a hran hlir kan hmang dawn a. Chung kan han sawi ho chu literature tawngkam a ni mai a, thil thlenna hmun hma, thil hming, thil thlen dan tihna te a ni mai. Nakin zela kan hriat tlan atan hre lo palh te kan lo la awm takin kan sawi ve reng reng a ni. A plot kan tih ang chi, a ruhrel, a ruang am erawh kha chu kan ti danglam dawn chuang lo a, true story a ni kan tih kha. He hmangaihna chanchin kan chhiar tur hi chu ṭhang leh thar thleng pawh a hnuk ti ulh tu a la ni fo dawn a ni. True story a nih avang leh a plot hi ngaihnawm sa hrim hrim avangin han phuah belh danglam teh chiam ka tum lo a. Khual khaw lama ni dengi te, a pakap lian tawna te chanchin vel kha han sawi kual teh vak ka tum lo a, a point ah kan lut nghal deuh chat mai dawn a ni. Tichuan hemi dawtah hian he thawnthu theme song ti mai teh ang. Kum nga vel zet liam tawh a ka thiannu nena kan hla record chu rawn upload ka tum a. He ka thawnthu ziah pual hi ni ber ang chu. A peih chuan min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. A tlai tawh si. Part E. Chu zan thla eng nuam zet chuan Tlanglian khua chu chhun eng ruih a, naupang pawn to an ri chel chul a. Tlangval lungleng zual te chuan zan thla eng lawmin dingaih lunglen zai an lo sa vawng vawng bawk a. Chutih mek lai chuan nula leh tlangval pahnih inthlahlel ngawih ngawih te chuan A tuk mai thenna kawl lo eng tur chu huphurh lawk em em chungin leikapuiah insirial a thuin rinawmna thu an thlung dun a. Zualtei chuan khawnula hmel tha leh nungchang tha sawi hat khawp a ni a. A ngaihzawng Thansanga lah mi fak hlawh leh pawisawi lo, lehkha thiam thei zet mai a ni bawk. Kum li lai inzui tawhin inneih chungchang pawh an sawi ri ve zauh zauh tawh thin. Chutih rual erawh chuan eizawnna tur mumal tak an la neih lo avangin nakin lama rual awt lo leh nuamsa zawka an la awm beiseina sang tak avangin Thansanga chuan Delhi lama MSc chu zir zawh law law a, chumi zawh lama inneih chu an thutlukna a ni ta a, an hmalam hun tawn tur reng erawh an hre si lo. Tlanglian khua hi Aizawl atanga ni khat kal vel a ni a, motor kawng a la tlang that miau lo avangin motor kawngpui atang hian pengin ke a kal a ngai a, kilometre 10 vel zet ke a kal a la ngai a ni. Thansanga pawh bungrua tlem a zawng nen Aizawl lam pan hmasa turin zing hma takah a chhuak ta a, Zualtei chuan mittui nen a vai liam lap lap a. Chutia chhuna zana sul anga zui, a khawhar hnemtu ber leh a engkim nia lo chhal ngam hial tawh Thansanga an liam takah chuan Zualtei chu lungleng thei hle mai a, khawvel hi ruak huai hian a hria a. Thansanga nen an feh dunna hmun leh kawngte, engkim mai chu a lunglen mittui ti tlatu an chang zel mai si. Hnathawh loh han awm awl lai deuh te chuan an sul hnu te chu amahin a chhui let rek rek thin a. Kum hial a lo vei ta. Thansanga pawh lungleng teh mah se, an hma hun tur thlirin Zualtei nen an intawn leh hun tur te, tiam tlat e tia Pastor hmanin kut suih hun tur te, fanau neih hun tur te, chhangchhe pa nih huna a nupui leh a fate nuamsa zawka siam theih dan tur te thlirin lunglenna leh retheihna te chu amah tichaktu leh tumruhna petu-ah hmangin Ngawrh leh zualin a zir trauh trauh a, term leh semester exam ah pawh a ti tha pawl a ni ziah reng a ni. Hetih mek lai hian nula hmeltha tan a fam chu Zualtei chuan heltu pawh nei nual reng a, mahse, rinawmna biah thu a lo thlunpui tlat tawh Thansanga ah chauh lo chuan a rilru pek a tum lo. Amaherawh chu, an khawmi neinung fapa Lalmuana chuan a rim ngawrh hle mai a. Neih ngei pawh tum ruh hle a ni. Lalmuana pawh hi misual zawng a ni hauh lo. Tlangval fel taka sawi a ni a, an khuangah chuan mi awm thei fapa a lo ni bawk nen, a rawn len chang hian a chhungte pawn an lo be chhe lo hle tih pawh a hai lo. A ni Zualte ngei pawn iaina chhan tur pakhat mah a nei lo. A phu hauh lo zawk tih pawh a hria. Mahse. Mi pakhat tan chauh a lo intiam tawh vangin a rilru chu kawih her sak thei a ni tlat lo. Lenna tlang dangah pawh Kawlvalen chham kar dan meuh zawng chanchin inhriat tawn a khat hle mai. Lehkha an inthawn zauh thin chu chanchin an inhriat tawn theih dan awm chhun a ni mai a. Chu pawh, lehkha thawn kal muang lutuk leh kawng bo nasa vangin a dawng tur hnen a thlen meuh chuan a thawntu lunglen a reh vek hman ang tih vel khawpin a thang rei thin. Nula rinawm lo leh buan chak lo deuh phei chu tlangval buan chakin theihai buk hnuaiah kum khat a thla awm zawng zawng zat zet an lo keuh thlu hman hial tawh ang chu. Aizawla mi hausa thenkhatin telephone landline an nei tawh a, Tlanglian khuangah phei chuan telephone la lut pha ve hek lo le. Inngai ngawih ngawih chungin mahni tuanna mualah ve ve lunglen an tuar dun tlawk tlawk mai a ni. Chutia Zualte in mal leh khawhar taka hun leh ni a hman mek lai chuan rin loh deuhin palai hmel an hmu ta thut mai le. Lalmuana'n palai rawn tir chu niin Zualtei chu hrilh haiin a hawi hai nasa ngei mai. Pindan lam atang chuan a nu leh pa te leh palaite indawr dan chu thinphu dep depin a lo ngaithla kar a. A rilru chu Thansanga ngaiin a rum vawng vawng bawk a. Palaite chuan Zualtei fel an tih zia leh Mo atana an it thu te chu an han sawi dap dap a. Inngaitlawm leh zawl dawh takin, tawngkam fimkhur takin an han chhak chhuak a. A tawpah chuan Zualtei nu leh pate chuan chhungkua an lo inrawn khawm ve phawt tur thu te hrilhin tawngkam tha takin palaite chu an thlah a. Palaite an haw hnu chuan a nu leh pate chuan Zualtei chu kovin a ngaihdan te an zawt a. Anni chuan tha an tih thu leh mi fel tak an nih thu te, a nawmsakna tur a nih thu te an fah pah luam bawk a. Zualtei erawh chuan pasal nei la inpeih loh thu leh hmangaih a neih tawh thu te chu sawi ve sa teh mah se, Thansanga a chin pawh hriat mang loh lo nghah ringawt chu ni theiin a chhungte chuan an hre bawk si lo. Zualtei rilru chu buai map map kher mai le. Chumi zan la la chuan rilru hrehawm zetin Thansanga lehkha tur a ziak ta nghal a. Duh tak, Lalmuana ten palai an rawn tir a, tih ngaihna ka hre lo. A rang thei ang berin lo haw vat mai rawh, tiin. Hetih lai kara Zualte rilru mang an zia leh hrehawm zia chu nasa tak a ni. A thinlung a rum vawng vawng a. A rilruin Pathian avin Thansanga ko vak vak a. Chhanna hmu si lovin thei reh tak hian a reh tlawk tlawk mai si. A thil tihah tuina pakhat mah a nei lo va, hna thawhin a chakna zawng zawng chu lak bo sak ang mai a ni a, khawvel hian a hnuchhawn ni hialin a hria. Hun a kal leh hret a, Zualtei huphurh lawk ang ngeiin Lalmuana palaite bawk chu an rawn lang leh ta. Chutah zet chuan palaite leh Zualtei nu leh pate chuan inremna siamin inneih hun leh nite chu an ruat fel ta der mai le. Zualtei chuan a tan khawvel hi tawp ni berin a hria. Thansanga lah a la reh vang vang mai si. Mahse, beiseina tin ther tia lek a la nei. A lehkha thawn kha lo hmuhin a hmangaih Thansanga chu lo haw nghal ang a, engkim chin felin a awm leh ang. Hma hun ruahmanna peih fel thlap tawh mah ni se. Zualtei lehkha thawnin Thansanga hnena thlen meuh chuan hun a lo kal fe tawh mai. Zualteiin a rawn thawn hun leh nite han chhiar chian chuan thla khat chuang teh meuh dakah a rawn thang a ni tih a hre ta a. A bing mup mup a, a va han tlai teuh tak em. Chutah hmanhmawh zeta insiamin a zirna pawh dah tha nghalin hakthlak tak meuh nen chauh rail ticket chu han la nghal a. Seat chang nghal lovin waiting list ah a la awm zui a. A rem dan dan a inhnawh ve a, seat a chan hma chu bungraw zingah pawh mut ve nawk nawk inhuamin rail ah chuan a chuang ve ta ran a. Helaiah hian kan sawi belh lawk ange. A lo ngaithlatu rual u zawk te chuan hman deuha daka lehkha thawn kal muan theih dan kha in hre vekin a rinawm a. Kei pawh ka tlangval tan tirh khan khual khua mi ngaihzawng ka nei ve ngei a. Kar leh leh pekah ka lo zin dawn tih kha ka va thawn ve ngei a. A karah ni 20 bawr vel a tla nih chu. Tichuan ka va zin ta ngei a. An khua ka thleng a, zanah an ina leng tura kan lut hlawl mai chu mak tiin a lo meng phawk nasa ngei mai. An khua ka zin tur thu ka lo va thawt lawkna lehkha thawn kha lo hmu lo chu niin ka thlen tukah dak puiin a lo pe ve chiah. Ka lehkha thawn ka thlen khalh vel a nih chu. Ka ngaihtuah thu te kha ka lo ziak thlum ve ang reng sia. Zualtui pasal neih ni tur chu lo inher chhuak dawn ta der mai le. Beiseina mei chu mit tan ta. A tuk mai a innei tur chu khumah a la hui pap pap a. A nu leh pa te pawh chuan tisual palh leh lo ngaihtuah chiang tawk lo deuhin an inhria ni ngei ang. An khawngaih leh hnuhnawh hle mai. Mahse, rel fel vek tawh, engkim peih fel vek tawh a ni a. Thu sut leh hni hne chu mualphona mai a ni dawn a, mi hmel eng an hmu ngam dawn lo. Chuvang chuan sut leh chi a ni mawlh tawh si lo. Nu leh pa te nan sawi rem chawp hi a tam zawk an la nih miau avangin nula tam tak chuan pasal neih hin hreh thei em em a. Chu bakah mahni in chhuahsan hrim hrim hin hreh thei hle a ni. Mittui tla zawih zawih a pasal nei sawi tur tam tak an awm thin. Tin, a pasal tur chu a hmangaih leh duh em em pawh ni se, chak leh phur lutuk hmel a lan kha thil mawi a ni lo bawk a. Chuvangin, Zualtei nu leh pate chuan pasal neiin han lawi lut ve phawt se a la hlim em em ang. In lam ngaihkhawhar lunglen te chu rei lo teah a reh ve mai ang tih chuan ngaihdan a ni. Tin, Zualtena ngaihzawng Thansanga chin pawh hriat mang loh, thehmeh ang mai a reh vung vung ringawt ai chuan Lalmuana, mi neinung fapa leh mi tha tak, makpa tana duhawm leh thlamuanpui awm tak lo thlan chuan tan thil tihawm loh tak a ni bik hauh lo. Inneih dar a ri val val a, mitin mai chuan biakin lam an pan sung sung a. Mo chu nalh hle mah se lungngaihna nasa tak a tuar a ni tih chu thlirtu tan chuan hai theih rual a ni lo. Inneih thutiam an cham lai te chuan Zualtei chu mittui a parawl kiang mai a, hlim hmel put luih ṭalh zawng a thei mawlh lo a ni. Thansanga chuan khawpengah motor aṭang chuan a rawn ṭum thla ve chiah a, khawchhia nen, motor chiang lo nen a tum hun ai tlaiah a rawn thleng ta tlat mai. Thawmhnaw rit sak a nei lo bawk a, hmanhmawh zetin beiseina chau rau tak, mahse, dah lo maw tih beiseina mei si la de ve ve hmangin tluk leh tlan fawmin an khua chu pan trau trau a. Chau tak leh hah hnep chunga an khua a han luh meuh chuan khua pawh a lo thim fel der tawh. An inchhung a han lut fel chiah chu ama nu Zualtei nena an inhmangaih zia hrechiangtu chuan rawn pan nghalin a rawn ṭah khum nghal hawm hawm a. Thil awmzia inzawh buai a ngai lo, engkim a chiang sa vek a. Beiseina eng chu chuai zo ta. Thansanga, tlangval tum ruh. Retheihna leh lunglenna pawina ngam loh mit atang chuan dan rual loh mittui a lo far chhuak zawi a, a nu nen inhnem tur bik pawh an awm chuang lo. Thansanga rilru na lutuk chuan a bag a nghat lawk a, pindanah lut tlang nghalin a tingtang chul deuh rap tawh chu va la chhuak a. A nu in mang an hmel taka thu a lo zawh pawhin, Ka nu, min ngaihtuah suh. Chu chhanna pawh chu ri chhuak thei chang chang cho ni ber e. Chaw pawh ei lovin an kawm chhak tlangah a chho va. Chulai atang chuan Zualtei lawina in chu hla lo teah engkim chiang taka langin a zuk chhuk thlir thei a. Chumi hmun atang ngei chuan a lunglenna, a khawharna, a rilruna leh thinlung hliam zawng zawng chu hlain, zaiin, mittui nen a inhrithla tlaivar ta zak mai a ni. Zualtei lah chuan Thansanga zairi leh awri hriain mut zai rel thei bik hek suh le. A lawina chhungte pawh zah zo lo, a veng thawng tawh hek lo. Leikapuiah Thansanga zai ngaithlain mittui nen thinlung a rum vawng vawng chungin a thu tlaivar ve ta thak mai bawk a ni. A pasal thar Lalmuana pawh chuan thik enah pawh a en ngam lo. Thinlung a hrethiam takin a en liam ve tawp mai a. Chu lawi that zan chu nupa tuak thar te tan chuan zan duhawm tak chu ni lo chiang ngei mai. Zualtei chuan thawh lawk a, a hmangaih than sanga han kuah vawng vawng tluka thil chak a nei lo. A pasal Lalmuana tlansan a, Thansanga han pan daih mai chu duh rum rum mah se, Pathian hmaah thu an lo tiam tawh a, chumi sut leh tur zawngin a tlai tawh si. Thansanga a a. Chu thu chu Tlanglian khua ang khawte ah chuan a darh chakin in ti nan ti ti leh mak tih chu a ni. Tumah lainat lo reng an awm lo. A hmel pawr fap mai leh dawl dang cher ta em em mai bawk si chu nu chuan lainatna mittui nen nitin a tuam hlawm thin a. Rilru na tak chungin Pathian a au thin. A tawpah phei chuan a mang ang lutuk tih ngaihna hre tawh si lo chuan zah pawh dawn lovin Zualtei lawina Lalmuana leh a nu leh pa te chu a va pun ta tawp mai a ni. Anni mi tha chhungkuan angiang chuan hetiang hian rawn lo rel pui ta a. Zualtei chu nula angin a incheng a, a nulat laia Thansanga hmuh tawh thin ngei thawmhnaw hmangin Thansanga chu va kawm hlim thin ang. Tichuan Thansanga pawh chu a atna ram ata hruai kirin a harh chhuak leh thei mahna. Chutiang chuan nitin mai Zualtei chu Thansanga te inah chuan kalin Thansanga chu kawm a, a hlimna tur awma hriat apiang tih sakin thil a hriat chhuah leh theihna tur nia rin zawng zawng tiin hma a la a, duat takin a enkawl a. A tirah chuan han be mah se chhanna chang a hre lo va, a changin a nui vur vur ringawt a. A changin thil hriat chhuah deuh nei ni awm takin Zualtei chu en leh ha ha thin. Eng emaw changin lungngaih hmel zetin a lang a. Hun a kal hret hnu phei chuan a bula mi chu Zualtei a ni tih hre miah lovin Zualtei hming a lam ta fo mai. Eng emaw hriat chhuah riai ruai a nei a ni tih Zualtei chuan a hrethiam mai a. Hetih chhung zawng hian rilruna a mittui a ruk a khap per sak sak chungin a langah chuan hlim hmel tak siin Zualtei hian dawhthei takin beiseina sang tak nen a enkawl thin a ni. Chutianga dawhthei tak leh hmangaihna rilru pu chunga Zualteiin hun engemaw chen a han enkawl chhoh takah chuan Thansanga pawh a harh chhuak ve hret hret zel a. A tawpah phei chuan rawn tha chhuakin a rawn harh chhuak pangai ve leh ta nge nge a ni. Tunah chuan Thansanga pawh inngai rawn awhin a rawn dam chhuak leh ta viah mai. Chutianga rilru a fim a, ngaihtuahna pangai a put leh theih takah chuan an khua awm reng chu ṭah khua seiin amah leh Zualte-i, A pasal Lalmuana leh an chhungte ho tan a hrehawm mai mai dawn tih hriain phai lamah a zirna rawn chawlhsan kha chhunzawm turin phur lo tak chungin a liam leh ta nge nge a. Nikhua a lo rei a, Thansanga chu zirna tha taka zawin sorkar hnuaiah officer dinhmun meuh lo chelh tain Aizawl lamah an awm ta vang mai. Tunah chuan mi zah kai, mi zah rawn a lo ni ta. Chutih lai erawh chuan Zualtei thung chu chhangchhe nu lo ni tawhin a pasal Lalmuana'n a boral san avangin a fate nen Aizawl lamah eizawngin an inbeng bel ve ta bawk a. Aizawl bazarah seat te nei vein thlai hnah chawhmeh zuarin nitin a chhuak ve thin. Inrinni bazar pui ni a ni a, Thansanga chu hnachawlh ni te a ni bawk a, a thawmhnaw thenkhat mamawh zualpui leh a nu mamawh te lei turin bazar lam a pan ve a. A mamawh a lei fel zo tihah chuan a nuina chah an hnah lei turin thlai zawrhna hmunah chuan a lut a. Chawhmeh a duh ang a lei fel chiah tih a an hawi chhuak chuan a awmna atanga pasarihna an hnah zuar intlar a thu buai em em a lo inhralh mawlh mawlh chuan a mit a la ta chat mai. Sir zawnga awm mah ni se chu nu chu tunge a nih a hai mawlh lo. A che chang hlei thei lo va, a lung a phu dup dup a. A thinlunga hun rei tak up bo tawh hmangaihna chu tui angin a rawn so chhuak leh bawrh bawrh a. Chutih lai tak chuan Zualtei chawhmeh hralh zo rawn hawi chhuak leh chiah nen chuan an mit a intawng fuh ta sak mai le. Mak ti ve ve, Lairila hmangaihna dai lo ve ve chu mit la lo lekin an in en vawng vawng a. Zualtei chu biang tlem a ki deuh hret tawh leh cher deuh hret tawh tihah lo chuan a hmel chu thisen a lo pal tawhna te chuan a ti chhe zo chuang lo emaw tih turin a that ngaiin a la tha reng a. Incheina thawmhnaw pangai tak nen han infam leh se chuan nula tam tak ai pawh nalh leh chhe lo tur a ni tih a la hriat reng mai. Ka pu, khawmaw min lo kian lawk mai. Tih ri avang chuan Thansanga chuan mi chawhmeh zawrhna hma a lo la ding vung vung a ni tih a hre chhuak zawk a. Tim ruh ang reng tak chung chuan Zualtei thutna lam chu pan ta nge nge a. Chutia thangkhat lian zet hnua rin lo leh tum loh deuh maia an an inhmu phut mai chu sawi tur an haihchham nasa dun mai a. Sawi ber tur pawh hre lovin naupang chhia takin an han nui leh ringawt thin. Bazar hmun a ni a. Inkawm rengna chi ni hek lo le. An awmna vengte an inhrilh hnu chuan Thansanga chuan rilrua thil tam tak ngaihtuah ru teuh chungin a hawsan ta a ni. Chuta chinah chuan hmangaihna avanga hliam lo tuar hrep tawh, nula pawh ngaihsakna nei tawh ngai lo. Tlangval upa ve tawh tak Thansanga chu hmangaihna khurah hnuh luhin a awm leh ta. Zualteite inluah chuan a kal ta zauh zauh reng a. Amah Zualteiin a la duh phawt chuan nupui atan pawh a la duh reng thu leh a la hmangaih reng thu a hrilh cham chi reng bawk a. Mahse, Zualtei erawh chuan hnar tak tein a lo hnar thung. Chutia lo hnar chhan erawh a duh loh vang leh a hmangaih loh vang ni lovin a hmangaih em vang zawkin a ni ang nuthlawi Hmeithai mai mai nei tur chuan a ni ang tlangval thalai leh sorkar officer meuh chu a phal thei ngang lo va. Thansanga'n sawmna tinrengin tla awh ngawng ngawng mah se a tawpah chuan a hnar fithla thei ta hram a ni. Chutih rual chuan Zualtei chuan amah vanga nupui nei lova a awm reng chu tha tih loh thu a hrilh a, a thlem hial a thlemin nupui amah hmangaihtu tak nei turin a chah zui lawm lawm a. Chutia beisei tur awm lova Zualtein a siam takah chuan Thansanga chu nupui neih hun tawh tak a lo ni bawk nen, Zualtein a ngenna tih hlawhtlinna ni fawmin a thawhpui nula ngaihno bei tak, amah hmangaiha dawm thiam tak mai Maremi nen chuan tiam tlate an ti ve ta a ni. Krismas dawn kar bazar chawhmeh zawrhna chu a lunin a tawt leh angreng hle mai. Thansanga chuan a nupui Maremi chu bazar tawt tak karah chuan hloh mai hlavin a banah a chelh a, mi karah chuan an inzep phei ve tal tal a. Zualtei chawhmeh zawrhna zawn an thlen chuan a hma chiahah chuan an ding chat a. Zualtei pawh chuan hlim hmel takin a lo entawn zak zak a. Chutah Thansanga chuan a nupui Maremi hnenah chuan, Marem, Hei hi ka hrilh che Zualte i khawvela ka hmangaih ber, mahse ka neih theih si lo a nih hi. A chawhmeh neih ang ang hi a man let zel in lei sak rawh le, a ti ta a. Zualtei chu nui sang chungin a rawn hawi chhuak a, chutah Maremi hnenah chuan, Khawvela ka mipa hmangaih ber hlim taka i lo enkawl avangin ka van lawm tak em, tih sep pah a chibaiin Mittui parawl teuhin an kut an inhmer tawn vang vang a. Ka nu lungtlu lova khiang awih chu Truahpui leh vau an vul len tu hnuaiah di kan tawng kan ṭah a ṭul leh ṭhin. Awle, khati zawng kha a thawnthu bik chu a ni a, khami pual liau liau a a theme song atana kan sak a tlai tawh si, Di Hluin Tawng tih hla chu hei ka thiannu Hlimhlimi nen kan rawn sa dawn a, thiam lem lo mah ila in lo ngaithla theuh dawn nia. A record hi studio record pangngai pawh a ni lem lo a, amaherawh chu a thawnthu rilru a ngaihtuah chung khan in lo ngaithla theuh dawn nia, a lunglen thlak khawp a nia. kan ngai nem le Biahthu di kan thiam zawng kha i nghilh ta em ni? Dawt len sel tur hian min ring sual. Thu kan tiang zawng kha min lo hian ka chapui thin. A sin van mawi. Awi kan nge ka chhun nun nen lungtum lo tawh min tir le ti ngai a zual lungleng ka tuar zo lo. A pawi e mai chhun leh zual e kan kar ah chhim pui ani an hran mawi then a lo chhun sin englai mah hian di hi ka nghilh lawm che. A pawi